goes a little something like Mani lokhan YouTuber bunle sumai baka thil mantau tak tak athona sem chuak nem to tak mai Mr Beast chanchin karon chop chuak to a tun chum chu Mr Beast thil ti chinang deu tia video siama a thil chati live video record ta internet khovela pho chuak ve chin thau mi pakhat chanchin karon soidona Mr Beast nen hian anin ang teu hlea ma se an top dan ero an ang lo hul hwal thungani Mr Beast ti dana shata wanga TV ni chukati haulo ma se athil post chin ti engya ni in shat henan Mr Beast nen karon te khinani ole he video hi athui waklava ma se atop thlengin min lo clear saklela he video ka soitu mi pakhat hian no pang pakhat chunga athil ti hi isha theinan atop thlengin min lo ngai thak sakdonia tlangwal pakhat chu kothera iPhone tharlak a box pol hon mi alo pakhat kengin a chan pakhat camera keng tu nen anin zui kwal duna a social media lama post turin video an shoot ani masi he tlangwal hi apon lamlan dana changa te chi alo ni haulawa anui sanga Ahmel po munuam takani atong kampo acha in Ahmel sha lo chunga thil tilai han mu phei chuan felmel takani tu te emonu le pa te phei chuan mak pa tanan lo du man nge yang mase mishing te hi chu engang mel nge kan put ti te kanin mu sak theya kanin shat sak the ni ma na ma se engai to na nge kan put engang ril ru nge kan put ti ero kanin mu sak theilo wa kanin shat sak theilo thungani hetlang wal po hi chutiang chia chuani kothera mechino pang pakhat anu ne na in kai nak chu a mua ti chuan chu tlangwal chuan chu mi te nu fa chu panin hey mi fel takani ya min ngai sangula min fakro ti thu chu soi chuak mi asilawin athil ti achanga internet user hawin an lo mu theina tur tan man ro angin amang ta ni chu no pang te bula chuan iPhone box la thar lak mai man tau tak tur mai chu aken kwal ring to mai chu apeta a chu no pang chu alom ngang maya aril ruwa chuan wow hepa han felzia mai chu kawa han van nei tak tepo alo tiru man to mai thei a om dan zong chu video in a chan pa chuan alo la charger boka kancha tur chu hei hilem chan thil ani lawa thil thleng tak tak nge ani a nu fa du om takte pani nen hian an voi khat in hmuna ania ani shelok ngai lo shim ani ti chuan tlangwal chuan iPhone chu no pangte bula chuan apeta a no pangte po chuan lom thu te shilin anin kwa hial bokani ti chuan chu tlangwal chuan an ni nu fa chu akal santa a chuta chuan top se in ti ve nge yang ma se ala top mai lo akal san lai thleng chu a chan pa chuan alo record ta a nuwa thil thleng ero midang in an lo record changa kan shat ve thei chau alo ni thung ta ni enge thleng zui zel le chumi hmuna omve midang ho chuan an phone in an lo la zui fur hloma chungmi te hawang le chuan chu pa ni na dik tak le thil tum dik tak chu khovel mi puin kan lo shal the pha ta zoka tlangwala chuan phone chu apenge ya masi apek to nuwa akal san nuwa chuan awakir le ani chumi te nu fa bala chuan ti chuan a phone pek to ngei mai chu awa delete le a ama thil ti te ha chu video post tur shoot ta na shoot tura andu awanga an lem chan mai mai ani thu chatakin atira awashil fia phota masi aphakarman a mo ki to mai te ang arwa man na angin thila kal zui ta tat lavani iPhone chu mechino pangchuan akenga laksak atuma masi alo phalto haulo no pangte nu po chu tlangwal chunga chuan alungoi lo hlea a in ti lar do wang ringota an nu fa abum le an ril ru manga a in fiam kwal chu adu lo hlea tin a fanuril ru atina chak po chu adu lo hle ani atira loma wanga in kwa tlangwala le no pangte pani chuan thinrim chung chuan iPhone chu anin chu zui ta zokani mecheno pangmani se tha angare uphian anyang chu tlangwala po chuan olsam takin alak le chak thei to bik lawa ti luina mang chuan thinrim chung chuan anin chu ta hialani ma se chu tia anin chu ma chuan no pangte nu le mi pa chu anin hnial phota no pangte nu chu a to bik lo video in evidence tan alave sak to ni anin hnial lai jong chu a record veka an thu soya chuan police te hial po an lam ri ni no pangte nu chuan ti hian ati a ka fanu nang ma nge ni peto a ti chuan ama ta ni to a phalte ani lo chuan in ila le thei to lo police kan kau bayang ati hiarani mase chu pa chuan prank kania in prank nani a atak tak ani lo dollar samsari ka pe chewanga phone khamin pele ro ka dule ati ni mase tunge dollar samsari le iPhone man tau tak changkang tak chu in thleng du te lulang ni no pangte po chon a phal to lo bura iPhone box chu akwa thlat to ni
chutia anin nial char char nuwa chuan mi pa chuan no pangte chu a chu sak tamaya ma se no pangte chuan alo potlet ve changa ti chutia anin chu lai chu anu chuan alo record bokani anu hi a lovani a chu pui du lo a chan chu hemi video hi atili kautani chuan chu pa chu aming chedon ki a shat ve tho wangin a bik lavani ti chuan no pangte chuan a chu ne tangang lova a thla ta a chu pa chuan phone chu ala le theita ti chuan uncle san ta a ma se no pangril ru chu an na hle a traphial bok no pang mai ni lavin anuril ru po chu pa chuan ati na tel saka ati thin rim hle bokani ma se chumi hnuwa chuanin chutiang te shep a thlen hnuwa chuan chu pa chu ala zam du haulo no pangte iPhone a pek lai te video chu akata ti chuan internet lama chuan a post dar ta thovani hero tak mithil phal tak angmain a langta a post ya chuan mi inan fak em an ngai sang hle boka masia phena thil thleng te chu shalom se chuan tu manan fak du bik teu lawang Masia vani tlak takin a phena thil thlen zui zel dan a behind the scene te chu midangin an lo upload vele ta hlo zoka ti chuan chu pa ni na dik tak chu highland sakina omle ta thawani khaka thil thlen dan choni a engpo chuni se he video hi a thuidor lo ka ti kha hemi video ne na in me dewa ka shat bible chang tlem zong kantar lang zo ayanga video kharnan mathaya bungruk chang khatna le chang ni na chuan ti hiana in ziaka in thil chati te mi mu atan mishing mit muwa tilo turin film khuru chuti lo chuan in pa wana mi hne na chuan loman in nei lawang chuti chuan mi hne na englo I pekin mi vervek ten mi fakan lo theina tura in khom na ina te kothlera te anti chinang hian ihma a totoro tham tir su atia tin thufing te bung somni pasaria po khan ti hiana in ziak nangma ka in fakalovin midangin fakazok chesela nangma moi ni lavin me sha lo mi muin atibokani kha engpo chuni se thil chati lai video post te zong zong karon soi sel ani lova scammer ani lova faklo andu wang chole ming chat la le sum du wang chawa thil chati lai post ani lem lo chuan a thalu tuk zo gani post kha a chan chu midang te thil chati turin an lo inspire ve china an thil chati lai mi nan mu khan midang te tan ma som ni te an lo cha ve china a thalu tuk zo kani ma se khovela hian mishing chi ni anom china pakhat chu ka sei to angin he video a lardu awang chaule ming chadu awang chawa thil chati le panina chuan engma phutlet ponei lawril ruthia lim tak chunga midang te chunga thil chati an ni chinani kha thlarshan thiama cha in kasha engpo chuni se top thlenga men thir sakchina wangin lom thu ka soya video ka post le turte min lo ngai chan sakle cheu donia